January ni som pariat thlarawin min tranpui chu tiang bokin thlaraw chuan kan chak lo na te min pui thina engtia tong trai tur nge ti kan hre si lowa nima sela thlaraw chuan room soi hlei thei lovin min tong trai sak thin rombung riat chang som ni le paruk thlaraw thiang hlim chuan ti tak zeta kan tong trai thei nan min om pui renga ka hriat chuat tak chu ka tong trai na zong zonga hian thlaraw chuan ka tan le mi thiang hlim dang zong zong te tan po min dil pui reng thin alo ni ma se ami dil pui na te chu pathian du dan mil zel ani a ama du dan nen a in kal ngai si lova kan chak lo na po thlaraw chuan min pui don ani thlaraw thiang hlim chu pathian ani angin pa pathian ril ru chu a hria a ti chuan dam lo te ta nemo mamo tu te ta na kan tong trai na zong zonga te hian pathian du dan chu ngai poimo turani mihring thu te chu mihring ril ru a chunga om vek lo chuan mihring zinga tu in nge hria ang chu tiang bokin pathian thu te chu pathian thlaraw vek lo chuan tu man an hrelo korin thon khat bung ni chang som pakhat pathian zirtir kan ni chuan adu dan apuan chu ang milin kan tong trai turani a adu dan kan la hriat lawa po in hlan zel du na nen kan tong trai turani pathian du dan remin dilna siam tur kan ni a athu hlu taka chuan kanin katanga Krista chu azirtir te tan a in pe mai nilovin an kuta a in hlan tel bok ani ti kan ring bok turani pathian thu chuan chung thu chu a soizo in an chunga a tho a an nena thlaraw thiang hlim nei ro u alo ti ani johana bung somni chang somni patni isua chuan azirtir te thlaraw thiang hlima a tho khum hun tur te ti thiang hlim thei tu thlaraw a pek hun tur le ama a nun na om chu midang nena a pek chhon hun tur te chu a nga krenga lal ti rong an bol thei lo ani ti a hriat fia tirang an nun chu thendar thei ani lo Krista chu atir ko mihring te a anunganga an thiam na mangin na athokanga an thei na mangin a chachuakang pathian du dana om turin an du thlan na te chu an hlan tur ani a thlaraw thiang hlim nen an che chua awangin an chunga nung chu an ma ni ani to lova Krista an ma ni a anung to zok ani thlaraw thiang hlim kal tlangin pa in alo pek to ro puina chu hlan chhongin ama le ami te chu pathiana chuan pum khat an lo ni theyang ti ngai dan chu isuan ami te thin lunga nem kai dan tur a zong rengani kan kong te le kan du thlan na te pathian du dana in hlan pum hlum thak chu a thiang hlima adika a felani ti hrengreng chungin kan in hlan tur ani